Pathian tu thiang limi lo ngai thlangu jaka pobung thum chang khat ka unaw te u injinga mi tam takhi zirtir tuwa lo om to su zirtir tu in ro rel na sale zual zok kan tok ang ti kan hresi a atiani ole hetila ya hianin pathian tu poimo de umai kan huwa midang te zirtir tu tur hruaitu te chu engtinge ti midang te ain ro rel na sa zok te na sang zoka te ani don ti kha hetila hin chiang takin kan hmuni ole tunla ya hian Mizorama Christian te kan tama wang hianin Christian hruaitu ni na te Kohhran hruaitu ni na te hi torna ani che to lo ka ti fo thina kha choi moi na te lal na te thu nei na te keng tel tat to mai ni chumi ni wang chot mitam takin Kohhran hruaitu ni na te kan ngai hai chhota a rong bol tu ni na te thuril tu ni na te le pastor ni na te Kohhran upa ni na te kan ngai chual cholek lek ta Kohhran hruaitu ni na hi position ni na ni lovin kau na ni ti hi kan thei ngil lek ta pathian hianin a hruaitu tur a kau te hi thafam kim turin a Kohhran lo amai ro chu chiang taka bible tang kan mu chu in ngai tlom turte zirtir theini turte le enton tlak tura om turte in min ko thungani tunlaya Kohhran tam takhi a hruaitu te ni khuwa tok lo awangin Kohhran hi hliamin an oma anna fo thinani Kohhran chunga beramte ching nia in an se thei pha tin chu baka setanan du tokin alala hrot theya ten chu baka chon Kohhran chunga member tam takte anna ta thinani heng angte hi setanan na tho liao po ni chong lowin atam takhi chu Kohhran hruaitu ten pathian ne na inzom na nung nei si lowa kau na ang ni lowa hruaitu chanvo ni na anga Kohhran hruaina hna kan ngai ta ka wangta po hi ani ve bokani tuntuma ka sermon siam hi Kohhran hruaitu dem na ani hran lo amai ro chu engtin nge hruaitu ni na hi pathian ina adin angein kan din tharle theng ti lam zok hi ani dona ten Kohhran hruaitu zong an sual emo an thlarau mi lo katimi alo amai ro chu tuna kan ngai tu ho tur tang hian ngundewin ngai tu taila athra in ka ring ani ole mani chu sumthiang hlim lo chung chang ka soya real sa hin ka soy mi pakha chu ron thinrim em i tong tam si nang hi temin ron te ka ril ru te chun khatiang ang ngai huwa kha chu idik che lo deu niang ti ril ru ka ne tun tuma ka sarmon poi angai huwa kha chu indik che lo tina ka ngai do na kai chon ka kholet ve don chung lo chewa mathai bung som ni pathum chang som pakhat in share te ang inzinga ro pui ber chu in rong bol tua omjok turani tupo in ngai hlu apiang an tlomanga tupo in ngai tlom apiang choi moin an omang atiani ole hetilaya hian servant leadership kan ti sia hlo rong bol tu nun kha aron soi chuak ta a tupo inzinga ro pui ber chu rong bol tu om turani in ngai hlu piang chu an tlomang atiani hetilai te Kohhran hruaitu kan han ni na chika soitang han title position enga mo chan vo ro pui taklam ni lovin pathian ina akau na rong bol tu tur midang te rong bol sak tu turatana akau din huna kan omani ti kan the ingil fo thrin kan an zinga ro pui berdu chu an chia lo omro se ti bible ina soya khoya emo Kohhran hruaitu kan ni ta wang hen tharau lama kan pui tling ta eti na ni lo hruaitu ni hian kan mi zete kan thup ve a kan chapo na te po achang chuan a thup ve bok thin ni amai ro chu hruaitu te hi hetilai bible an soinga in ngai tlom takle midang te rong bol sak tu tur kan ni thei don chuan mani in lama mi hriat lawa pathian kan au tamangai em maya tin kan rong bol na midang te choi moi te midang te na an fak lam kha kan thlir em thiang lovani tin hruaitu ni si correct thei mi lo soisel ve thei mi lo kan omani chon khang mi te kha tu chia lo rong bol tu in ni ve lo tinani tu te mo in rong bona te in thil ti dan te an soisel chewa in ngai thei mi lo ani chon khang kha chu le lo man mu zo to ati te kha
kan ni don ani sola khan en tai lal sola kha Israel te lal ma saberin Samuel pakhana bung som panga chaukan en chuan lal ni na din mun kha chu achel te me umai ma se pathian ompuina kha ama omlo ani chu tiang che chong Kohhran Hruaitu na kan tho po hian ani na achan vo chu kan chel ve ngo thei ma se pathian tharau ompuina tak tak le lal pa chen chi la kha kan chang ve lo thei ni chu wang chuan chia lo rong bol tu pathian ko rong bol tu le Hruaitu kan ni don chuan kan thut na kan ni na kha kan thut na do kan mo ai khan kan nung chang le kan mi zia hi apoi mo dai zo kani helai ta ka hi kan khai khom du na chumi tam takin tharau lam thil le he khovel thila ni na chan vo hi an ngai pol fo thina Kohhran Hruaitu ni na hi khoilai officer mo ni na ni lovin spiritually tharau lam Hruaitu ni na ni ti hi kan thei ngi lek thin chu wang chuan kan kha le kan lo kha de fo thina ni Kohhran Hruaitu tena anti sual tam per pakhat an tluk chena tam bera chu in ngai tlom na tlak cham na le zirtir thei anni to lo hi ni thina ni tu fing te bung som paruk chang som pare da khan chapo na ma a chuan enge ti tluk chiat na omati hey hetiang hian kan ti thina lom hetiang bakin kan ti ngai lo ti te tin mirang ina feedback kan tiang chi thil an han soya ngai thak du mi lo ang chi te tin Hruaitu no pang jok te khabbe tlat tum na ang chi te hi chapo na landan ma se mi tam jok ina kan riat si lo ni hei ka ti dan lom te ma ni ti dan cha ulal tum na te tin ma se midang ina an feedback ve an soitur dan cha tlat te tin Hruaitu no pang jok le a junior jok te ra be tlat ang chi te kha in ngai tlom lo Hruaitu zia ania zirtir theilo bible ina ati kha ani alte pakhana bung som pani khani akchiar lawanga rehobo ama khan hetilaya hianin fing taka amma zirtirna anpek tura kha adu lo hul hual maya ti chuan atluk chiat pha ta ama mai ni lewin aram po kha atluk chiat pha ni chu wang chuan Hruaitu in zirtum lo le zir theilo tin midang tele thu fing te point azir tir theilo ang chi te kha chuanin ammi te kha boral na konga a hruai thini ten Kohhran Hruaitu tam tak tena kan Tihsual fo thina chu ma ni thla rau lam nun poimo ziale pathian ina inzom na nung nei tura ma ni nge che chu hi kan theingil fo thini tir kote a khanin bungruk changli a khan helai thu poimo deuh mai kan hmu tir kote bungruk changli keini ero chu tong trai le thu rong bolin kan omle tlat zelang atia ati bungruk changli entingeti tong trai le thu rong bolin ati hetila hian mitam tak chu pathian rong bolin kan buai em maya pathian tana thokni si khan kan ro em thei tlat mai ni chu chon ma ni personal la pathian ina kan inzom na le thla raw lama pathian ina inzom na kan lam chia thiang lova ani na taka chuan thui hil mol mai la aro hul thei ni o pathian thu te chu inbo cheina na satak ne an hian eng tin tin moni chon mi ngai thlang nom thei tu chon soite ma se nung taka soi tu chon eng ting ati tong trai na tel lowa thu hrilte mani inzir tum si lowa thu hrilte ma ni thlaraw lama ro vong lai sia midang te zirti na nuanang te kha a om thei tlat mai ni chuwang chon rorel tu ate a khanin samsona chungchang kha kan hmuwa samsona po khan engtik line nge thlaraw khan akalsan a hrelo reng pathian thlaraw thianglim khan engtik line nge akalsan kha alo hrelo reng ani chuwang chuan bel ruak a chuan thal tur omlo thlaraw lama Kohhran Hruaitu te kan kha tran lo chuan member ten thal tur an nei tak ngai lo ni chuwang chuan a lo Mizoram Kohhran Hruaitu fing tak zir sang tak ma se thlaraw lama thal tur nei mi alo kan tam em hi abul bera chuan kan boi em a pathian rong kan bol Kohhran te tan kan thok ma se ma ni mi malina thlaraw lama kan hlok na tu le thlaraw ne na inzom na kan nei lo thina wang le kan lo ngai tha thin wang kha ani tlat mai ni
tin midam tak chuan an hruai beram ate hi thunun an tuma beram puina a beram te akai hruai ang nilovin thunun na tiang kha anlek ringot ani pathian khan Kohhrana hruaitu kan ni hian midang te vathunun va dominate tur nilovin kai hruai tur a guide tur khan minda ani ti hi kan thei ngil fo thunani ani le engtin nge kamem barte kai hruai ni lawa kalau thunun thin inen chin tiang hlau na manga emo vo na manga kan huai mi te ka enkol member te ka vo thin emo khati zonga vo khana ka pe fo renga ni chuan pathian tharau ina akai hruai puina hnuai Kohhran te hruai na ni thei to lo kha chu hlau na manga vo na ni to ni tin Kohhran member te enga mu hleka amo ani lo pon kan hnuai thok te in bang mayang amo in chuti mayang hanti chen hei vo na lampang ang hoi zonga ti fo mai chi te tin hruai tu kan ni na konga lang tlang om lo mo mitlem te chau emo ma ni chau na kan khriat tura thil ti fo mai transparency kan tiang chi kha transparency sarkara chau ni lo Kohhran apo kan ma mo em mai ni chu wang chuan i suwa Krista kha chuan e hlau na manga thunu na aman lo zia mai chu azirtir te ke kha in ngai tlom takin asil theitlat mai ni chu wang chuan ho tu ni na konga midang te hruai na power tak tak hi hlau na ni lovin mangai na tang jok hian afam kim thina ni tin Kohhran hruai tu kan ni na kan Tihsual tam bera chu du sak big nei hi ani fo thina ni zakwa bung ni chang khat kha hela hi kan chiar kher te ang poimo ka ti deuh mai oma hela hian zakwa bung ni chang khata khan ka unau te u kan lalpa iso Krista ro puina lalpa chu ring chungin mi thlei big nei su ati mi thlei big nei su hruai tu kan ino konga a ho sa te in a chau kan loi lu thinem a ho sa jok le a chalang te thu chau kan ngai chang thinem khatiang ani chuan pathian beram en kol tu beram pu kan ni theilawang chu ai chuan khovel lal tenen khan danglam na nei mi lo kan ni anga hele a chun choi moi hlo mai la wana chan kan nei ve don lo ani chiang tak main kha zona bung jakob bung ni chang khana thlei big nein ro rel su ati top mai ni Kohhran hruai tu ten a ho sa jok te an du sak big jok fo amo ani lo pon athu nei jok te tin ma ani chung le khatte chau an du sak big fo ani chon kha khan tluk chiat na aron hruayanga Kohhran chunga buaina aron thlen thin don ani elia kha han ngei to te u elia khan pathian thiang limna ai khan puithiam elia khan enge da poimo afa te kha ahum him luitlat a fair tok lo ni puithiam elia kha chu wan pathian thiang limna ai khan pathian ai khan afa te ba da poimo enge lo thlengta chiat na ron thlenga amale afa te zong zong la khan chiat na ron thlengta ni chu wang chuan Kohhran chu tharau lam thilani a chung te indu sakna mun ture mo kan ngai na zong te ringot vul na tur mun ni lovin tharau lam thilani ti kan thei ngil ngai turin lo chu wang chuan Kohhran chung hi a fair tu ni Kohhran a fair to lo chuan khovela thil fair hi kan Beiseina big turani lawang tin Kohhran hruai tu tam taktena an Tihsual chu hruai tu thar lo chuak tur kan hnuaya kan total ho tu lo chuak ve tur mi tinge kan tiang mi able tak mi thil ti thei tak mi thil thiam tak tharau mi tak mi te ngai nat an ron chua ve dona hruai tu thar an ron chua dona thik tlat ang kha om thei ni Timothea thon ni bung ni chang ni a khani tu poimo deuh mai kan hmuwa tin hretu tam takte zinga kaka a thu I hriat te kha chung chu mirin om midang te zirtir chong thei tur ang te hena chon kolti ro ati tir kopol khan Timothea kha athik lo reng a zirtir ani Timothea hena awa fuile na po kha engting ati midang te cherve tur khan ati ani mitam tak chuan midang te cherve andu lawa chu ai chon ka soitak ang khan an chung le khatte mo ani lo pon midang ron chor chuak ve tur khan du lo fo thinani kha kha an Tihsual lian tak politician tenen kan inang lo politician chon kha khan tiro se keni Kohhran hruai tu chon kan ti ve thiang lo wa tin chu ba ka an soi fo thin no chi zor le speaker larin an na chu an mani ai mel tha jok le thar jok lar jok le mi te du jok an ron chok ang ti an hlau ve ve an ti thina a dik lo tura ngai ta alo dik pal ni pe chon poing tang khati ang ril ru kan pu ni chon a poing tang kan rong bol puite mani rong bol puite thu soi ngai tha thei mi lo
mo speaker dang te thu soi ei thei mi alo kan ni chon ke ma ni adik lawa om thei tan ani le engtin nge khatiang danger sign kha alo thlen khan kan khria theang mi pakhat chau uvul na rong bola te tin midang mentor midang kai hruai ve tum mi alo na mun te tin thalai te ngai tha ani na huna khan tuna ka soi ang chi Hruaitu tura in cherna konga kan hlo cham ti na ni han ngai tu chin te u bible a khan Moses khan tunge chher Joshua cher chuaka Eliza khan tunge cher Elisa cher chuaka Polan tunge cher Timothea cher chuaka ni chuwang chuan Hruaitu tha chuan midang adota local le tur kha a cher chuak thina ni tin Hruaitu tam tak tena kan Tihsual fo thina chu sual huat na tak tak kan nei lo thina pathian khong enai kan soi hian sual kha kan vulian tur tina emni nilafe manga ina a chuan pathian grace kan ti pathian khong ena hin Tihsual kha an sual ti thina tanga an sim theina tura ta na vachera kha tel jokani chu wang chuanin mitam tak chuanin hei kan khriat pol faurin pathian grace pathian khong ena terina wang khong ena chandam kan soiden sual kha kan promote lek thina Tihsual ti kha poilo wanga kan chuati lek rin sual hi sual ani nangin kan ko ngam turani chu Christian Hruaitu tena anti nge tur chu ni ole Korin thon hi bung som paruk chang kwa a khan thu poi mo de mai kan huwa kan share vele hrim ange ole second chronicle panhina bung som paruk chang ko a khan thu poi mo de mai kan huwa kan share te ang alamaril rudik tak putu te chunga achak zia tilang turin khovel zonga lalpa michu aleng ruai thina ni ti alamaril rudik tak putu tur Hruaitu turi pathianin azong renga chuwang chuan Kohhran Hruaitu ni du chu thil thadu kan ani amai ro chung mi te chon enge kan du tur le kan ti tur chu tlom na nun nen kan hruainga trong trai na nun kan nenga ring tlak kan ninga chi a lo rong bol tu midang te rong bol sak tu tur kha kan ni tur ni ho zoram Kohhran te he zoram Christian din thar le tur hian Hruaitu ten bul kan tan ma sakangai midam takin Kohhran Hruaitu te suan ti thin kan te tur ni min te tur kan ni rong bol tu te hi min te tling lo poni mai thei ma se te ngam nun kan nei ve khangai te ngam nun nei lo Hruaitu khachu angai tom ve viawang chuwang chuan ho lalpan hena kir leila Hruaitu tha chialo rong bol tu ni itum teng u lalpan malmin som ve grose amen